HK lal sang zela channel lo thir thin tu zong te in zawai chunga lom thu ka sei du a ke hi vaireng te khuwa kania tuna in zirna wangin mun thana ko ma tun lockdown hian mishing nu hong em maya chum kara chuan hun ol no kha nan YouTube channel kan siam ve a kat tum dana chuan career guidance lam le tiang fiam thu lampang hi keima hian dum ka ti ema wang hian ron ti tel ka tum dona ma se ti lama hian video editing vel hi kala thiam lo hle maya chumi in zirpa nan chuan ti in kazia tele mizia ho karon share thin dona min lo ngai thak saka min lo like saka min lo share saka apoi mo ber tiang min lo subscribe sak turin kan som chauni zanin nak share tur chu tlema tlarang lam deu chet na nu mani dona min ron thon de pa ina azia dan hi kan chiar top mayange he chanchin hi atak keile ka thian te na kan to ani a tu nu hian soi chho zeu kan ching ta a kan ton dan chip chiar takin soi kan tum te ang thilmak amun le thuma tlem soi ma sa ila kumsang ni som pania high school kalturin kan khuwa ka chhuwa sana aizola school thatak pakhata kalut dona hostel om turin kanin da luta class 9 zirlai mi somvel chau kan oma newcomer vek kan awangin kan zakzum theile tharang chanchin hostel soi kan ching em meya kan riat ang te chu ngai nom ti takin kan soi ho thina idin ni zan hi chu ram huai soi zan an top mai kan mu mangai lo nau pan laya ram huai chanchin riat chak thau kha kan ni a angai nom thin hle mai class 9 chu rei lo te kan zo maya za zum po are ve ta deu class 10 zir turin kan han lut le a angai te in hostel a kan lut ho le a in mel riat sa vek kan ni to awangin nuam kan ti tlang to hle kan school hi tlang mun fal de ulak omani a chanchin soi neu po nga to hle hostel lama hi chuan soi zeu thin ma se fiat lak tak ero chu om lo mei thi hostel lom ero chu zan mu thei lawa om zeu nei thina chanchin ero an soi thui du ngai lo kan school chule kumtin hian ahun ngaya chia thomom ji thina alut rei to ho chuan enga ma an ngai lem lo lut thar deuh te ero chuan an hlau rul hle thin kan zirtir tu po khan thom chu an thret thin chiang mai naupang la kan zep tlata ma se zep reng thei ni lo le kumsang ni som pan hi hemiskula kalwu ma thil thleng hi han soi ma sataila pakhat na aram huai thinglak hostel no pangan mut re fel nu dar so pakhat vela chuan thingkit thom le thingtluina abul vela thri le na adel thom chu aron rihum maya mitam tak arwala thingkit ri chuan no pang ho chu ati har chiang le warden te po chu pona tlan chuakin thom omna lai ni a anrin an bathlen chuan na thel pakhat po hmu tur alo om hau lo maya chu aya makzok ero chu hostel chak hi retaining wall rem chu vek ani ba ka thingle mau pakhat ma om lova kan zirtir tu senior pakhatin ram huain thingan la ni hi ti in hostel lama alet pui taringota hemi chanchin hi kalu nu a kan zirtir tu in kabula nge minshil ani panina kan zirtir tu thilton kumsang ni pakua borvel ani hostel no pang almudre nu chuan board exam tu te ven pa in zirtir tu panile zurlai pariat vel chu study room man la oma zanlai pel nu chuan muturin an siama naw pangan mut fel vek to nu chuan kan sar chuan room of angkol le veka room top ber a chu san don tak chuan thom a thata a thom lo chuana han zon chuan classroom chung kil thimlaya mai cheruang am alet ding zong alo wa kwali han muta a kan sar hi huai ve tak ani a tha chu a hawa chumi nu chuan thom om zui talo hemi tong tu hi kalu nu poina la thoka mimal tak point kenin po man hle a hemi chanchin hi ama nge na minshil ani class 10 kan zirkum chuan
kan van doya warden kan nga hle mai min en kol tu te mi thiam tak tak an ni hloma nadang tha tak tak an hloma thani khat ba kan in hron man lo kan science teacher chu warden aron ni a felin kan zirlaya min puina sa hle bot exam tur ani wangin kan tang ve hle a zanlai dar so pani hi chu kan thin pui in hun vel ani thin kan hu warden hi zanmu thailo ani a kan meng ngi hle thin hlom ogas thla ni in ka ria a thla hi ka sual mai thei kan warden hi aruma mulovin tv room ariak mai thina kar ni vel ari anu chuan chanchin makdeu do hi min shil ta zau zau maya atira chuan kan oilem lo zu in ve zau a chin thina wangin kan oi sak lem lo voili venga vel min shil nu chuan kan oi ve ta deu se di period zo nu friday zan hian a laptop atangin movie min entira kan meng rai hlom hle thil mak chu zan kha chu tv room bulok classroom a movie kan en line kan sarin tv amaina ena tv a athil enri po kan thepani mi pariat vel kan ni zan azan dar som pakhat vela tv chu amai ranin off top maya kan room ma chuan kan sar chu aron phaya ain off le rungot to aron tirungota kan ngai sak du lem lo minute som vel nu chuan tv chu amai na rin on le tamaya heti lai hian kan sar po chu kan bula om nge nge tv a that nu chuan a phele maya a phele nu da karchan bevel oma chuan kan sar mu thuna ri po kan ria tv chu ain on renga anu rei lo te anga angin tv chu tu ma off si lo chuan aron top rengota minute ngan hu vela chuan aron in on le rengota chu tiang chuan voi level om nu in tv chu keima nin kan bu off ta a saturday ya kan chhuwa don awangin tlaiwar kan tuma zingdan hi vela ri to ang kan movie en po munam kan ti hle kan thian de pali ero mengtlang pailowin hostela min mut sana mi pathum kan lemeng kei thazwala le nun pe te kan ni zingdar le chan ve khuwar don nei to chuan hostela chhau kan tuma laptop kan da fela room light kan off vek nu chuan kan bag akin room kan chhuwa sana kan movie en na le tv room hi kongkhar pakhatina dai danga tv room hi kaltlang angai ani kan room kan chhuwa san don lai tak chuan thok le khata kongkhar chu ron in hlap zot maya tv room lamatang chuan aron in hol kal ngal bokani kan sar nari po kan ria tu ti nge niang le tin kan in zot ngala hon tumin kongkhar po chu kan so in kan pot na sa hle karen om lo ngal boka mak kan titlang hle kan emergency light nen chuan chho tumin kan beina sa hle maya kan be dong ril ruman to atopa topa chuan kan thian pa hian kongkhar ko atangin thir tlonin awa hola aron in hong ve ta a hetia kan tan chung hi darkar chan ve velani kan socket man thin hi hol kal ngai chi ani wangin kha tir tlon khan ahong thei do hrim hrim ko atanga hon tum masa kan i awangin ahong thei chu mak ka ti hle a tv room kan chu san don chuan mak ti deuh kan nei le tv room kong ka pai chu chung lama tangin ama in lo in kal ringot boka zingdar ni vela kan thinde an chho nu in tu mai kan kal si lo kan sarla amureng ti kan chiang buk si a kan zing ober chuan a thiam deuh aniang kan sar chu kai tholovin hostel chu kan pan ta ni zinga hostel tang kan chu ma chuan kan sar chuan min kai tholowa tu nu chuan min kai tho to ro u tin mir thila kan chau nu khan thil to na nei ani nge yang kan zo zui du ta lem lo a mela tang ro erin ngei dan kan nei ma ni rol puya wo in ti le chak malle mala chuan kan tlan ngai lo ti theu kan ni a hemi zan po hian hlau na chang kan thelo tu nu hian kan hlau le nu no deuh zok hemi zan na kan thil ton hi kan sei chuang ngai lem lo khami zan khan kan hlau mi lo kan khur loba kan trap hek lo kha zan ba kha chu thil ton kan nei le lo class 12 kan ni nu po in thil hlan dan kan la soi chiang theilom khop mai college ka kal nuwa po ka school lu na chu katlo reng renga zulai no pang zinga ka thil ton hrian lo oma an lo sei chhong ve thina tun hmaya katlo tum po in
ka soi ngai an no rachak hle me ya dar kar khat chung chu thla le huai lam soi kan in ko mani hemi chan chin hi atong tu te an la dam kima kan thian ho kan le dam kima rem chang masabera adang karon thon le ang che top ta min lo ngai thlak sak tu zong zong te in chunga lom thu ka soya kan video te hi min lo share saka min lo like saka min lo subscribe sak le turin kan ngen cheuni dam te kan omanga lockdown zo kai ma theu don yo